ole thlir tu te hin zawain chibai le vek ula hei voina chuanin ka Saron ke pangpar mawi tak tak te hin mak ron phau chuak le dona helai kan hmu hi Miss Holland ni a par ron mawi chho to em a Miss Holland ngaina ve tak tak te pokhain oma chuwang chuanin vo in chu Liandingpuii hla mawi ka ti em thin thil siam tinreng khwanu kut chuak kan sei swal le no ezel thil hi mo khwanu kut chuak ti kha mawi ka ti em thina ka pangpar ka ena piang hianin thil siam tinreng te hian ropui zian nan tir ti hla kha karil ron lang thin ni chu pangpar mawi tak tak an han oma color hrang hrang an ron chhuar ngot te hian pathian ropui zia hen puang chhuak chiang em thina heng pangpar the aron vula an choi le mai thin ni chu khatiang che khan kan hring nun po hi aron par vula kan vul lai te re don lawa imtik ni mo chuan thlan mo la te vuliamin kan la om vek don ni ti hi ka pangpar mang hian pathian thu hi ka thinlung aron lut thin ni chu chuwang chuan vo in nia po pathian Liandingpuii mawi taka sakmang khan ka pangpar mawi tak tak thim lo thlir pui ula ka tia ka enkol dan te kron da thina he an vul lai tuna vul lai dam lai par an chen mek lama kan pangpar ten chung chu karon da chuak le a min lo en pui le turin kalon som le cheu ni chu pangpar mawi tak tak kan lo en hawanga Liandingpuii zai mawi tak kan lo ngai thlanga helai hi da duine na an sak dun na khani a chumi chuan kan in oi don ni vo in chumo hetian kan han hung kwal vela kotte an moya nun hlim na tam tak min pe ka ti fo thin chumo chuwang chuanin ya pangpar te hian thrisel na mak tak mai min pe a tuna hla in kan lo in oyang
a in me tru chu hlan yan chuan mo pangpar mawi tak tak han en hian pathian ropui na hi an puang chhuak chiang em em a hringfa te hian pathian hmangai na hi hrichiang ilang chuan pathian hi fak lo thei lo kan ni zia hi mitin te hian kan hriat fia hi ka ring thina hei tian pangpar poi soi lo tak tak mu anun ti hlim em boxi pathian kan enkol tura kan kuta miron pe ve te hi kolom em thina tian ka ti thina ka channel lo en thin tu te bula po ka soi thina pathian in athil siam te ve kan ni a heng pangpar te thlai te ran sa ram tinge ran vul te po mo pathian thil siam vek te an ni a mangai tak le duat taka kan enkol hian pathian poi lomin ka ring thina chuwang chuan pangpar tui ka pek lai te hian testimony ro pui da kaptana poimo deuh te aron lot thina pangpar le kanun hi ain kum kai na se em a enge chung ko boy tak ni ma ila heng ho zong ke enkol lalpan min phalsa ka wang te han kalom thin ni chu ma sengin ka soi to thina heng kan enkol awang hian kan nupui fanau te kan pasal fanau te kan thla thlam tur ni lo ti te po ka soi to thina thil engkimi akal kop kan thiam lo chuan problem an lo ni le me thin ta chuwang chuanin nok sak lo tur anga kan enkol thiam te kan hun kan pek thiam the poimo em thin ani chungte chu kan soi pa le anga pathian ina heng pangpar moi tak tak aron party rungot te hi kan ti the ani lawa keini chuan enkol chau kan ti theya party thei tu chu pathian ani ti hi kan soi non le anga hi ala ful tak tak ma kha ni a karon da tel le shim ati han aron par chauzela thinlung hlimna min pe a ti hian an par chung te area saron chu enkol that chuan an moi em a adam na te hrisel na tha te min pe ani ti kha an soi non le shim nge zai bukini in oile